Lau nei lo pasal tha khotin thanga bung som le pahnih na ziak tu sharaf pachuau samthang kho ti poi thin tu sakei tha ani ta ka chuan mitin mai chuan zalen takin mani na tu ta thokin an phele so to a mitin mai chu thangte la ka chuan an lom em vek mai ni an kho boina chin fel sak tu ti in choya som tu po anga ngang mai lal poin voi tam som to nge nge a apote po upamin ti taka na tu em ani san lo bok nen a cham chung hian ramwak pho ma se sater lo engilo phei chu an nyang nar em maya lalfanu nen po anin konve zevin thingte po an phurdun phawa lalfanu hian aduin amangai viom ma sela adu thule amangai thu hi soilovin ala thup tranga thangte ro chuan lalfanu angbakina en lawa achan chu atan chuan a sang ru tukani chu lo renga thil dang tam taka wangin chu tiang anga en chu atan harasa ani tlang lam borok po atang tha at khop to mai lai ve tele ro chila thil ti dum po kal fu in atluang chhoviawa pusang loya thi char chu lai ve ta chuan ka thria ru ani tia hekin lalpa chuan sang loya chu aring hlel tat maya lalina po anin hawin anin kok sok fo ta mai lalpa chuan lai ve tele ro chila nen sang loya thangte pa chu kovin sang loi I thi chu khoya moi char tin oil ong mel deuh chuan an zota sang loi chuan a fe ho in kalkonga a char thua soya lalpa chuan lai ve talam hoi pa chuan hei hi in thiani che en tin han zota oni e kha ka pa po khana hriang tin a pa chuan mil le zawa lalpa chuan upamin lam chu an hoya hei hi in thiani em ati chuan lai ve ta pa chuan oni e engtin nge sang loi ko ta engtin nge lo om thei ke chuan ka hra thiam ho lo mai kholaya tu man kan keng chok mai box silawa ti in bangbok tak chuan ron soi ve a anila tak renga lai ve ta pa hian engma afa pathil ti hi hra ve hek lo le chuta lalpa chuan chuti ni chuan asianga sangloi ruki ruk mana hremi pum pel thei don ho lo ania atia sangloi chu terve ta at mai le karok tu ni se engrem na po kama chhun nga yang ma se kathil ti ni mi alo le karuk ni mi alowa hremero tu mamin pe ho lowang ati ve ta khol mai lalpa chuan yo idu du danin helalina hian karore nialin yomung mo kadu chuan tuna hian ilu kha ka lak tir ngal thei ti hriang se a hantia sang loela dikna a chuan nuna chandon ma se tang tlat mi lo ni bok ne idu chuan kalu chu ila theilom ma se kadik lo na ni lawa chuan tu man kalu an hau lawang ti in lal in so sana tum lai chu lalpa chuan that nga ro lol zana po nei lo ruk mang alo ti tur maya ro chile le lai we chu thom halin sang loyan le ka pu pen chok to chu ro chile chona zon let ngal top mai lal to zola chuan an el tangat nat maya chutian in el lai chuan lai we ta chuan sang loyan hung lamarang chuan aluwa thingban pum ti at thaleng long hian ron la pop maya sang loi point atha ngal zut mai chu mai chu du tok lovin alu du vek khop chuan a hlap ta te reng ani kha sang loi pazai dam le nun nem mi poi soi ngai lo mi te tan pui pe em mai chu lai ve dale ro zira solna wang chuan pham khwa loi ta thangte na hre thuna entin tak nga yang imo thangte chuan eng mala hra ve hek lo le ramlama sakhi changin dai ngai hrut vela mak tak mai khom dan chu mak tina riau le ama tham tu tlata hriat na neya mase engte waka ngai chong lova mase ngai lam te chu a thalo ang rang viau loi box sia a thian te pani po an thin rimin an thian pa om lo laia chu tiang angan tong chu an ru dam thengang lo live tele ro chila thil ti vek ani an ring de vek to a chan chu live tele ro chila hian thangte hian em mai ni ti hi an hre deuh fur to wang ani thangte ko turin le apu te hril tur chuan saimoi le kholina po thangte pa boral to ka chuan jinkara chuakin an kalwang panga lamte hlat tham de owangin kalpon kal sak le mai thangte no po chutia an pa dota puwa an thatchu chu aril ro na in hriamat em maya thangte lo hosela apu te kholama pe mai chu tha in a hriani saimoi te po man mokal ani boka samthang ram china chuan ha chol pa in an thuwang fang to a reilote an thleng to mai ton ani
an thuken chu hrilhre tu ni chu an hre dun hle maya ma se lo theilo na in anor meu mai si hreviau ma se an thiam pa chuan a hriat tho dona wangin tlang taka hrit pop mai chu thain an reta zoka rei tak po solo chuan an kal le ngala khuwa po alo lang yar to mai rei lo te a khokot chua po an thleng mai tarenga chutia mi khol tangwal ral thom phom kim ne na local ta chu poiral ani emoti to kan lo oma an lo ral khel man viawa an kalkong ta chu mi te chuan an lo en du hlom khop mai tu tenge niang o enge an ron ti don ti chu an lo in zot ve nak loma lal in an thlen chuan lu han dila tlanga pa chuan khoi khonge an ni ti te han zota tlang lam atanga lo kala ni thu te an soi zo chuan tlang lam kho chu thangte wang chuan an lo hrena samaya khol thathena lo thlengin lo lu do engtli chi in ron chem lut ve ta hlom mai chewa tin an lal pa chuan a han zota saimoi chuan o han then khar pa chuan nia hei thil soinom tak phei zong ani ho lawa kan thian pa thangte lo zin ko tura local kan ni a an ti chuan thangte po chu phok deuh sha a lo nangin englam thu anga ni tangai lam hlak te na poimo vi awani ang mo ti in lo zot vele a saimoi vek chuan ni e poimo khop mai zep thu cheng lo se ti in thangte te chung ko chan chin chu a hril ta vek maya upamin khotin kaya chu thong ngal atin kamak pa kha chu tiang mi ani lo a phena thila a omem tin han zota kholina chuan live ve tale a upa fa pa ne na an bo rok te an khoi in fiam nan bo saidan le an kho bon chak a hne dan te chute tanga ron ir chuak nia an ngai thu te chu a soya ama thatu te po live ve tele ro chi rang ei an ni tu te a soi phei chuan la le khon bol te pon thilom ji an man thiam war ta mai thangte pu chuan vaibel se ke bob chung chuan kanau i thina hi thlonin lawng ral tir hau lawang ti in dal pa chu mel zawa lal pa chuan hetianga kanmak pa chunga ru sia pu te chu kan chunga ru sia pu an ni kangoi lem bai lawang a tulan ni le khwa po kan chimit thak angani mai lom alo ti ve boka ma se thangte hi lo ho pochela ro kan rel thadon nia te ta saimoi te po upamin khotin kai in lama in hatin an ha zoria lal fono po chuan thangte te bo rok chu apa te to soi tang chuan lo hre ve in poet em maya thangte chu khong em mai boka aro kinami tu le chu lo hre ve le zau thina thangte ram chu po saki pachal ron pa bahla tin in lampan chuan ron kal phei ho maya in ron thlen chuan atum lo te vina thiante pahni muthut chu makte hle mai engwangin nge tin an zota saimoi chuan khoi isakha chu po photte ang nakina kan soidon nia tin thangte sakhi ka chu an thian thum chuan han po mola karlova an zomaya anin silfai zong nu chuan sakhi sa chu urpain an thubial la ya mukfe hian saimoi chuan apa chanchin chu soita a soi zo chia chu thangte mitmeng lelom sar chu aron thak ngala ani chuan kapulo hosela entin nge ro kan rel doni zanin hian hon ngal rum mai ka dowa kapa chunga che tho tu te chu ka zu ho lawang le ati ta sar mai le tlailama chuan a pu polal in lamatang chuan alo ho pheya thangte chuan a pulo then pela chuan kapu kan bo rok chu i to thoin ka ringa enge ngai dan le zanin lama te hian hon mai thain ka hria ati chuan a pu chu ni e hei lal in lama ka lo hre to a hetiang in isik na wanga kan na chunga thina thleng hi ke po kangoi mai don lo andal pa pongoi bikin karing lova chu wangin irodin tlangwa hloin an zuyang singa a tuni chuan leido nei khopo kan ni mai talong ati chuan thangte chuan ni ri love kapu tu na ri chuan kema kawa ho photanga abul ber po kema kania chuwang chuan kema hi kawa ho photanga thilom dana zirin nangni po intel lo thelo huna la thingang chuti huna chuan min kalsan lo turin kalian du zok seuni hanti dapa pukhotin kai chuan atu pa chu hetiang ang boro ka po lerupim takpo in fel takin thila ti thlapa in kim angai tu kim hi ati khopa arok te chuan lo chung em maya mithen kata tuni se hetiang boro ka chuan thilti bon hi ol hle don in hria ama tak po chuan atu pa chu tuk loin ti hle mai pukhotin kai chuan ni e thangte engpuni sela zarin chua chuk chu thaviau ma sela azan to rang sian ak tuk zinga chok ta zakula thamai longmo zania lalpa ngai dan te po kalo zot le photanga ingai dan te po kha kalo supui le phot donia tin choite an peta ka chuan por takin an ei ta hloma
sam thang lal le khon bol te chuan thang te chuan ngai em em a mi in ngai tlom tak dik em si trong tam si lo hoisen box si an khuat iral ri tu lakata chan chuak tu ni box si chu an khomi le sa ang mai nan ngai an ena apu khon bol pamin ber lo ni le zel nem khomi te poin an en sang lo reng ani chuwang chuan lalpa po chuan a khuat anga ngain a khuat chunga diklo taka thil tu chu an phu tok shremna pek chu tum em ema mase ama thangte zokin ama ho phota an borok zerin kalchwa tha ti zoka wang le an sungkwa wanga khole khwa in hmel mak chu adu bik lo wang ani lalpa chuan chu tianga ma mai kal chu alorem ti bik hau lo mai chu tianga ma mai kal tir chu karam ti hleinem tlangwal sak tha panga tarin an zui turani a tulta ni le an khuwa noi chimi turin apui noin kan thok suak mai talong ani lom ni pukhotin kai an tia ani po chuan ni mai e hetianga real fel thailo lalte chu lak lak pon hek lo chu tin lalpa thin jia le fel jia chu an khak tel zawa lalpa la lo lom em ma lalpa chuan ani chuan thangte chu thangwal panga in zui sela chuan hei ka silai hi keng tel bok ro se ti in pukhotin kai chu lalpa chuan thangte tana banglaya silai chu apitela ama khana lak sak tu do lo khani a ma se tu na chuan lalpa silai nge hian ro ren dik chu han per u tin ang dewani thangte po chu watrian athawin lalpa silai pek po keng telin a thian pa khulina silai nei ve lo wangin pakhat chu pe ve a thian pa po lom hle mai ho tur chuan in siam mol mola an thian thum so emo an ni don ti nak lai chuan kot suwa chuan tlangwal pasari ngot mai chuan lo nga ka lalpa khan panga tinangin pukhatin kai khan pahni alo rot bel le ni in thangte chuan a po chu vomit mein he enge omzia a hantia a po chuan thangte heng ho hian an zuyang senga a tu huna pianga chetura lalpa lo til an ni kha ati chuan thangte chu ner deuh sak chung chuan kapu angai hle nem an ti takna tlangwal ho zok chuan kalan lo tum ru na sle mai si anin zui chuak tange nge a dar zo lam point thangte te chung ko chung changa thil thleng chu lo hria im an lalpa chuan chu tiang ani chuan an tan tlanglam khua omreng pon nom don lova hetilama andu phot chuan an tan hun omreng ani ti thuril turin lamkal atir hial ani thangte te chu man mo taka kal chok an ni boka zan lampon kal ngat ngata nikhata chingkhat vel ba kan sing lo tukani chutianga man mo taka kalta chu thenpon thleng ma le mai an chu atanga nilina chuan an khuwa an ti ve thin tlanglam pokot suwa chuan an ding tawang to a rei cholovin an kal le ngala thangte te in an thleng chu thangte nuin alo hmu chuan alo tra hom ma trap thom hria then om khoweng te po an lo tan thom trak traka chutia thangte an mikhwal tlangwal li an thathel tol pasari lai mai arong hruai ho te chuan an kho borok chu ti so sangin enge mo lo hlau tok la bo lo a om ve reng bok ani mani pa te thil ti dik lo ni mi lawa thina hial atur ta sile enge thleng zal dong hriat hek su le thangte chu lai ve te inama chuan akal chhong halin a thian te ho po chuan ron thop ve hal sata lai ve te in thlen chuan pon atang chuan lai ve lo sok te ti thom an hriat chu tu ong e an thre chiang gang mai le in malbe a chuan an hne don lo ti an hre chiang si chuak mai ngam bi khek lo le thangte te la ral thong pham kim nen an ding khup mai si thangte vek chuan lai ve ron chok ta che idikani chuan idik na chu ron soi ta che nge nia ka ron lu khung don se ti sek to mai lai ve ta chuan apala lin kal chu alo ho har hi ti to khop maya chutia khon bol ina thom ta chu mi pui pon ron pung chak le maya ro chi le ro chuan chu tiang thoma hria ta ka chuan alo ral ru bom han dai mai khonge om ti chu nakina kan riang chu lai vet idikani chuan ron chuak ro tina tum chia local kanilo ma se dot israel ro chuan kapa ba chu kalamolang ron chuak ro antile tur maya lai vet chuan ron chu tum tak lova chuan thangte thinarin vetangang aniang an kong khar chu nem po nem to lo chuan a phi thla thruai maya chuti lai chuan lalle khon bol te po in thom hre in lai vet te in chuan on thleng ve chia boka lalpa chuan nangkha ipa wanga khatiang thil ti ini chuan to ngaro aron te tur mai thangte chuan a beng khon lem lo atum chu titlang don ti athil tia chuna lang renga chu vele lai ve ta pa chuan ka in chung po zalova hetianga ron che hi thatna ro ante tur maya chu vele sai moi le kholina ba ka midang tlangwali an thathel tol pasari lai mai chu thangte ma chuan an ding khap mai chu vele lalpa chuan that tek ro atile tur maya
mase manok keng an mai bik lo wang chuan an bo mai ngam lo a thian te ve na hnuai a thang te chuan lai ve ta chu apan sek sek ta mai le lai ve ta chu a ko to patang ti taka chimalo hum rana thang te mu ve le chuan a thin rim chu pok ke ve in atum lo deuh thil chu a soi palta nang po hi ka that ngal lo lo tiang se ipa chu zui veng hal ro nang ka huat na che hi a rei tol tuk in chhung kwa hi ka that mang tek dom an ti chuan pon lama om te le lalpa le khon bol te po chuan thil zian man thiam halin rawan rel sol ni ti chu an that thuaya ma se tlai zo ta thang te thin rim chuan wana tong ta chu tiang ang em a thin rim ara de ngai lo lai ve ta tet lai tang to a in fiam ve lu tuk ngai lo in sol phei chu ti ngai lo ang tluk ani wangin zei po zei lo hle a ma se thang te hot em awangin hetia ti tamai hi ni lai ve ta chu lotlan phein thang te ngong ron sok nok mai hi chu tuma ma se thang te chuan ol sam te a abana lo manin chhota chuan a keu to dop mai a maya chuan na lu om lo chuan an nek le zong chok mai boka lal le upa te po chuan thel in lal in lama ro rel turin an kai phei ta a lal mo la chuan lal pa chuan lai vet ama khan in thi aruk itisia engwanga thang te bula khatiang soile singai ni anti chuan a thil lo soipo a thin rim em awang chuan a lo hre to lova ma se poi zo ta lo thei lo chuan in puang ta a chu vele saimoi thin te te ka chuak le tu ma dan man lo chuan chak tak chuan lai vet alam chu tlang pheya mi pui pon lo e dol me vai vut khurum rum kara chuan lai vet alobung aron lum suak no chuan enge awati te chu hil chiang khop mai le thang te chuan khonge lai vet thurol pi ro chi la chu an ti tur maya in kho se se set lo chuan ro chi la te in lam chu apan le ta sek sek maya ro chi la te in a thlen chuan ro chi la chu a om to ho lo thu le ama a lo wanga khuwa chu san to thu an lo soita ka chuan in lam pan chuan an hota thang te chuan an no chu hnem mol molin an then tha te ho chuan thang te ta thian ho chu ang lon si bai nak nak loma an thian khwal wal te chu kholian te na le saimoi te na chuan in sem da loma zanlama chuan an lalpa chuan thang te pa chunga rawan rel sual awanga thupa choi turin thang te chu ang kowa ma se thang te chuan tuna thupa choi hian om zian lo kapa nuna kan ne kile don pon hlei lo engwal nge atira dik taka ro re lo ti in lal in po chu kal du ta bik lova amo love lal khon bol hopa ani wanga pok potan mot kha tu ma in an thiam thot lo ni chota tang chuan an khwa po khondom ni thin kha khoshi amal ni zota thang te nu chuan hetianga ipa chunga dik lo taka ro rel tu te bula umreng chu keizong ka thengang lo pu te kho a kan pe mai don em ni tia nu in aron chuan thang te po chuan alo chak sakhai jok bok nen apu te kho pem tur chuan an boss sai ta saimo ele kholin aro chuan ang she em maya ma se an bo rok ton zir miau hek lo le chuti lai mek chuan lungrang lampo thang te an khwa a ho ti an thira wangin tlang lam khwa chu rona chimit thak tum chuan an boss sai na samai along nia lungrang lal pa chuan anaw langa ron tlang khwa chu alo va pun boka thang te le omna khwa chu chimit thak tumin ma an lo lam mek boka engtin nge thang te hi an thatem ti chu kan riang chu bung som pathum na thang te nu chuan an lo seilen le ka khwa tia a soina thina nge mai chuan diklo taka pasal do ta puwa thina hial an chunga thleng chu atur thiam lo hlem mai tlang lam chu ka khwa lo ti thin ma se ni tin ril ru na tur chu a hmu in a hedon sia an lalpa phei chu aro rel dana wang chuan aro rel an hnuaya om lo chu an du ber to chuwang chuan apu te khwa sam thang khwa pe mai chu thazo ka an theta wang chuan aram chang masbara pem tur chuan in bo sai ta a kar khat aliam le mel chuan anin pe thokat to boka lalpa po chan lem lo chuan kalmai tha an ti wang chuan anin siam so sawa thenom thatak tak te le thang te te thiam pani te chawin thang te te hi an pem dom ti an hria saimoi phei chu lunga em maya te te tanga lo jin jui chho ani bok nen eng poti don se anin zui chok zel kha ni a chutiang bokin kholiana po re ru tak chuan ho phur ve tho mai la in zui re lu tuk lo ma se anin po in anin kom china engot po an nuna khoidang lama sat zia te ngai to a fasha mai mani se in sang mi lawa kom ve du tu te an ni a chungte wang chuan ani po rokin lo phur le maya an kalma zan chuan an thian tum chuan in mukhom le in thang te te le ka puya chuan thu in tongzai reng rel thei pon um lo ngoi regin an ril ron kom mol hloma saimoi chuan buron tanin
thangte khoi hmuna po umila eng potila kan theremang chu har sat lai le mang an lai te limni le lom ni te po kan na tong nge yang chutiang hun lo thlen huna chuan min han theng ngil lo la ita chuan khoi hmun po kal ngai don se eng poti ngai don se ke ni hi chu kan tlang se ngai don hau lo ania chutiang chuan ke ni point eng pot to kila ikianga kan lo tu lo thin don ania ko thana ti wang khan min lo chhon thadu lo kher lo la o ti in an thiam zui zawa thangte po ke suk chung chuan ni e kalama mo don chu sewa intelwa nun man po kalen zir ngai don viau mai ma se injir tikni kanai the ngai don karing lo ni intelwa khol changchanga mania singun kama chhun to tur hi engtia som nge ani chu kanin kalsan ma ho hian ka hreder to mai a kan kal huna pe chon en tin nge niang le arong ti ve dap dapa kholiana po chuan ni e engpo ni se kini po kan lo la pem ve thut mai thei sin anti chuan thangte chuan local ve de ula ti in lo nui var var maya tlangwal ni to in miten pasal tha ti in ko ma sela zanin za chong an no pang thale hi ani rangot mai ni zanlama in khung fel vek ani boka an phur tur theu te phurin saimoi le kholiana te po in thla pa a samthang thlenga ji ve an tuma jingwa thena thenom tha te nen mang tha in dam takin ti chuin anin vai liam ta hloma samthang tlungwal pasari te nen ani boka anin kengkim thokhat thiawa man molo tuk lo chuan an kal suak ta nakina chuan thangte chuan kholam theina tang chuan ka khuwa tialo salthin chu athira aril ru chu na thar vong mai lalmola bung kong lian pui noya perpong avi khalna lai hmun te chu angai te in lo om thapa bung kong po din na ngai la dinga ti khurluya an chakai chita pianga an cholna hersa kong chu adin ngai alo la ding renga na pangho nei tin in fiama an tolna veng saklang bok fight hlahun mai te po chu alang yar mai veng sakatang an thir tha zela apian na in le lo ka in tialo sei ve thin an mule che chu tlangwal po awal thei ta lo ami tui chu dan rol awin a bianga chuan ram long thlang ya ngia mi tui tling pam chung chuan apa an zalna hmun ko har lam chu hoin kapa mang thale an ti sapa samoi chuan thangte dara ba ben pa chuan thempa kal to ila aron ti chuan har zok mai e thente u min ngai dam te u ngai tu lo lo kalo ngai tu lom le ti na thuphar chuan choi hnu no le a kal tur chuan in siam le ta chutia thangte te chung ko an kal so hnu chuan kho a chuan thangte te chung ko pem tu chu thang sok rang le mai lalpa beng po thlengin eng ma shilwa kal mai chu poeti in ein thiam te ngang lo a thil ti sola ama in ngai dam dil na hun po nei lawa hetia kal mai chu hrethiam harati ve le mai khudai ngul le chun wor thangte chu ui vong mai vo in a in nakina apoi mo zel har chiang tu don chawani ve khati so le poi ema chuwang chuan izon mai izona tur en ro thangte te po khokara zansari zet an ri hnuwa sam thang ko khot so chuan cholin an thu for maya an thante da nu chuan kalzai te rel le in lal in lampan chuan an kal chhole ta chutia bung ro ne na ron in phurbor lu mayan mu chuan khoiram atanga ron pem tur nge o antinak nakloma no panghola chuan an lo zui lui mai boka lalian thlen chuan lu handila tlanga pa chuan thangte mu chuan thangte nang ni in mo ati chuan apu khotin kai chu lo su ngalin thilom zia tur chu lo man thiam maya apu chuan lo lu tra u ti in lo ko thuaya an thu fel nu chuan borok in threlok an ni bok nen thil tam in zo to chuan apu khotin kai te in ama chuan an liam le tapat zoka lalpa point an kho a pasal tha a khodai ngol tur lo pem ta chu alo lom ema lalfanu chu apa ai ma chuan thangte te ron pem chu aloma arok chuan alo khile avur vu thina sik taka ama en tu omnga se chuan henu chu a changani don hi anti hialina kharing lalpa chuan in tur po lalmola nge ni in lalin hlatlo te a in omdonia ati lai te chuan anu khi lo ul teu maya chung indu sakna thil thangte nu in abe se phak lo a hria chu alom hle maya lom thu te nem thil zo nu chuan pukhotin kai te in lama chuan an pheita a apu te in lama an phur te nen da fel zo nu rei lo te a chuan tlanga po lo ang halin pem thar nei thu le pem thar te in sakna tlang ponak tu ka tanga tanturani thu chu aron aw lo lawa thangte nu chuan a u khotin kai hnen a chuan long thu te soin an lalpa in lo don son dan po alom om ti thu te a soi mol mola thangte te po anin thara chuan kar khat don an lo om le ve tareng maya a thian te panhinen
thom ngai lai piang te thom tha in thatak pa ngai taka an omin an lo nei ve tareng mai in thatak nei to masela a thian te ro anom be reng thei silo holamang nei to bok nen thangte chu alung hi leng lok em maya an ho hun mo chu hu phur mai ni khwang huna omlo tanana na chu dam takin mang tha ton le ma jong te tol si thina ni hi saimoi po acham chungin lal fanut thian nu ram par nen chuan an mel du in sui tung tu rot ni lovin sui tak ngatin ri amat pia thu ani lo lam ve mek boka lungleng fe fe chun omdon ani mel an ho don zan chuan lal fanu mam pui ti in kan soizel to ang ramparin den rampari thian nu sam thang nil mel tha an so e pianga a hming an lam rik tel ve zia moi pui nen rampari te na chuan in lom khomin chumi zan chu an thian pasai moi le rampari tan na an thoka chumi phena mam pui la in thang te a mu thei pha bok nen chumi zan chu an lim em rolin mithen kat tan chuan chu zan chu ral lo mai sen ti nge yang le tlai ma varela kanin ning chuang long e silung a leng sei thlone nila te kha heti hun lai hian om se chuan an non on nge yang chutia in kham lo taka tu dang ngai lo te a suilung an rol lai chuan leng hon ar chuan thena dar chu aron vori ta bul mai le thangte ta thian ho po chu ho ve in atoka saimoi te ho tur po thla tura in thiamin in thenna ni lo her chuak tur chu ho pur tak chung chuan an in thla ta a saimoi te point an khuan thlen atangin kar ni lo lem vele ta reng mai kholian hena chuan rem sang masabera thinpa kan batlo don nia ti in ram pari le moi pui ti chanchin zep chhozelin palai tirwat an du thu te chu an soi ve loma ma se nge an to don shelok bi khek lo le lungrang tlangwal le ron tlangwal mi zanir wal vel chu thangte tha a an khuwa tlang lam kho po noi chimit vek tura ron thuk sokin an ri hul mai thangte that thei tu piang hena lungrang lal pa chon adar bo lo tok tar bok nen thangte tha chun tum ber ani vek maya tlang lam khoram china chuan lungrang wal upa le ron tlang wal upa chu ro relin an thu thapa rei fe nuwa chuan lungrang wal upa chuan ring leng long hian kan tum kho chu kan hma luka khian a oma kan che sual turani lo tuna hian kan kalanga khodai munram changa khuan kan hak thimang zanlai ar khon pele kho kan lu tanga zolbok kan hol ngalanga in tender lovin a ho zelin kan beyanga kho kan lu huna ron tlang pasal tha vunglayan ma hruainga abak chu kan hun tona zirzelin kan in sil don nia tu ma zo lo tur an vai in chimit vek turani yang an ti chuan thom dim ngaina mun alani hek lo le an au lo maya valu pa chuan ikalang ule ati chuan an kal chok ta thia hloma lungrang wal rol le ron tlang wal rol ta chuan tlang lam khodaya chuan khon hak thimin zanlai ar kon hun hakin an thunguk to mai tlang lam kho ero enge an ton don shemi alo chuan atu po chu thlomong em vek maya saimoi po kholi anu dam lo na zola wang chuan zol bok po rek lo chuan a thian pa kholi an nen chuan kholi an te in lama anu dam lo chu an vil rota adam lo om pui ber muthil ta ka chuan an ni thian dun po mu sai an rel ve ta tuibur mom da vel bak an man lawang te chuan silai chu pok ta throi maya beng mora tang chuan ral te au chuan a chun zom ngal zat boka tlang lam tlangwal zol bok ri ho san po chu chaw kher tamai dam suak pon tlem kher maya chutia mi in ring lo lai be ta chu an ne be khop mai saimoi le khulena po silai ri vele anu dam lo chu kum thlang lama chuan an son thla kholina chuan kanu ti khan lo omla kan don le tle watang ti in tlan rol ta ngala silai le chem chu la in saimoi po in silai le chemte alo wala ve boka lungrang ho chuan tu ma reng chu an dim lova an huma saka piang mai chu an thal top mai ni in an thlen ma a dananga ni ti hre in saimoi chuan in hnoilam zela kalin lelama kholena po in hnoi zel panin in hnoi tang chuan a hmu thei piang chu an sai to ve ngau maya an don ka le chuan alo san le man da zel boka in dangan thlen velen kap le thina chutiang ni rari fe mai an chai nu chuan mel malam po an kam ve ta man riau mai ma se mel malam ten lal in an thlen ma sak ta wang chuan ki ngaina wang ta hle mai lalpa chu lungrang wal pa chuan a ngonga chem tu matinin leika puya chuan ron ding chua puya khonga in pasal tha thang mel sia chuida an ti tur maya lalpa chuan he kho hian om to lo ma se hetianga in chet na hia hriat chuan in chanero a chavial chuan karing ti thu an thriat chuan lalpa chu beka chuan nek bur maya
khoi lama I pasal tha doi zep chu alo tlan bo hmana mi in ring lo lai chau bengam pasal tha chu khoi amo akalan ti le tun tuna lalpa chong hoi renga aril ru chon thangte alam mol maya an chung ko chunga ro arel dik lo zia chu a in chhir tel ani ma se so to silo lungrang bawl pa chuan mi puila dam te chu khom tur chuan an tia rinai tak chuan an lo latama zol bok riak tlangwal te ro hun thuma thana hun ni lai mai chu mel mukata an borela chutia mi pui an pun khop ta ka chuan wal pa chuan an lal fa pa dot pho chop ngel ngan chu ron soin zaina hian pasal tha te in chal ko thin tanga nunglama mi beiching lu latura local kan ni pasal tha doi je plutuk alo tlan bom man lawa khoi muna pom se kan jong chokang alu kan la thawang in pasal tha tam te khan kan la pa le pasal tha pa ni chu nunglama bein kan pasal tha pa ni chu nunglama tanga thata chumi phoba chu latura ron tok chokan ni ati chuang mi puita chu an phun mur maya a then chuan an oiro hle a then ro chuan alo va mak ve an ti boka ma se thu dikhratu saimoi le kholian an lo om ma se an tan che tala rem ri lo lungrang wal pa vek chuan kan du ber om tak lo wa chuan kan lal pa thuangin in lal pa lu hi kan hon mai neng chu tia lal pa lu kan chok mok mai tum chu silai puak eng jok maya lal pa sa tum tu lungrang wal pa chu le chang tu thora biak tur om lo zi to an ngal mai chu vele ron tlang pasal tra vung lai chon lal pa chu achem chuan ron chuk to ngala tunga tin an out tur maya ichawani chuan khatilai tanga min belo khan ron tlang pasal tra vung lai hi min an ma chon ta che tin an out tur maya saimoi chu silai tin ko wa chung chuan heta hi ral le sa ma tlang ngai lo pasal ra saimoi ko me ingam ka chawe ti in voi khatnan aming cham chuak ve ta tat mai le I ma chi ami ang boka dot pho chop wanga hetilaya inuna top mai tur chu I va pam mai lo em antile ve saka vunglai an chu ti tak maya ama tong khom to atong cho tindim hle mai nawa ingamani phot chu lokal ro ichak jok chuan keini point kan be zui lawang chu ma se ichak lo ani ro chuan inlal pa lo khian kasa lama mo nge yang atiram mak mai saimoi chuan I thei lo tur thil soi lovin I thei tur thil soi dan kalo hrilang che tin silai chu da thla achem chu phorin a hum taram mai le kholena point silai tin ko wa in che tho tum om le om lo chu alo thi thai ve ran boka vunglaian chu thu a hrele plek phei chu tenom khopina thindim lu tuk eng ma ngai to hek lo lalpa vona chu thla pa in lal to zola to zong thlang ha zata khana wa lo in ring ro vunglai ma hian tu ma damin an chok ngai lo tia au chung aron tlan phei achem chu ron vilik phei fu mai saimoi chon che dan chu uluk taka lo thirin alo sik renga avei khorti thlen chuan alo chhut man vek mai vunglai chuan saimoi chu anghong aron chok jok tum chuan aron vai te zor maya saimoi chu lo kun hniamin alo lum son thoya vunglai chuan atuma thel ti a hriat rolin ron in her ngalin aron bo chil le ta mi mai le semen khagri rop kara chuan ti sa sat furi chuan apol le zau thina ko polo eng tran so to boka saimoi ti in suan na chuan ti sen po abonoi to mai atu ve po chu himdamanam to lo saimoi jok chu aron lom phei nok maya vunglai chuan thota che ti paron pan phel in zo fello lo tiang tin ngong ron chok jok atum chuan ma se tlangwal thalai tang chau puna tham liamal ni tat lo saimoi chuan thangte ne nan lo zir thin to ang chuan lokon niam so in vunglai poma chuan rut phei hroi maya aril ta chu boi nong mai in sol thei chi zia zang ni to lo vunglai chuan nawa hanzo fello lo ta che ti in theilo chuan lo mel trok a saimoi en vunglai lu laktama kal phelai chuan lungrang lampang chuan thok le khata tuna tin an bo ta huk mai kholina tan po silai me pon hun tha ombik to he kole semnen chuan tan phei ve ta chutiam hmel malam ten thin phagar chuwa anon bo le ta khuka chuan tlang lam lampo lo in ring ve man to hekle adam mom chun te chu anen sam mi maya semin khakrikara thitur thori shok tele rurti rop thom nen eng ma poi sak nei to lo kholiana an chi tak mai chu ama apalina chaksia mel malam chun kiam duak mai le nakina chuan somni tha or andam to tia chuan mel malam mi chuan kan tlome aron ti ta ka chuan mel malam andamam chun te chu an phor hlom ta saimoi po thisana hlawna save hle nen a sau kop mai ma se thudik soi tura a hria wangin
la lei ka puya chuan han chovin lungrang lal fapa in sam thang lal fanu du lo chunga arok suwa thule kong la ka po kutte thlaka moi lo taka me che chunga chelai thang te khan hmuwa me se om nem jok la than pui nga chu apuita ni kha in lal fapa kha hetiang mi ani ti se he chuan ani po khan alu la nge in karing ani in lal fapa do se chu thu dik amoti in voinia hian in lo kala mi pakhat do se wangin mi hete zatin nun na an chana thudik engma ngai tu masalawa dot in rina wangin in lo lak ve khi ka du hle mai ma se in na thu chu kanal pa thu tu ani ang chu ti in a chalo tok chu a thunok maya lalina chuan zon lotin engma thra zui talawa bolpu chuan alo boi pui wata thale thuayang thisana lo hnem de wang ani hi ati ta ka chuan lalpa po lo ding suakin tuna ka pasal tha soyang khan thudik chu in threto a in nu na em chu kan lawang ma se in lal fa pa chu athil ti manero kan la pe thuayang thudik soi turin tuna hian howang pangula tlang lam kho hian manro rel reg in choi to turani lo ani lo chuan kan hmuna hmuna pianga cheu in lu kan la ang tin in tiam kam tirin a chho zalen ta a